India rama lir ngna tak kum sang ni som paruka theng dona ni ti hril lok na thu ni kuma khan athang chia mani kha mitam takin an hlau thongin ril rumuang lowin an omreng ani chumi thu nem het tur tingin leilung chanchin zirmi mithiam ten India ram Himalaya tlang chevel lei noi thuk taka leikhi a omani ti an hmu chu thu alo thang vele mek boka chumi den chenin mithen khatte chuan India khomwal pui chu then ya in then thut theiani a chu mai ni lovin chu leikhi chet na awang chuan lir nging mai baka ti tsunami le chiat na dang hlom tak tak thleng theirang ani ti media lama thu an the dar na sa em boka he thil hi thleng ngal chapchil mai tura ngaina a oma mi ati phok lek hle ani heng thu thang te hi geologist te chuan kum mak te duai tam tak chunga geological process muang takani a thil thleng ngal mai chi ani lo ti an soi warin chu tiang thil thlen ngal theina tur fin fiana om lo ti an soi India ram Himalaya le a chevel lei noya thuk tak thil thleng dang lam na hi geology tan chuan thil hmu chhuah poimo tak ani lain India khomwal pui chu mun sang pahnia then dar theina tur hlom om ngal lo leikhi hi leichung lama ni lovin leichung ril thuk taka a thleng ani awangin olsam taka thil thleng tur ani lova thil hlom ani love ti an soi ani khovel le achunga thil om te chu pathian thu ani a eng po lo thleng thei ani hlom lo thleng tur an soya piang hi lo hlawa lo ral muan lo ngal chiam hi a thalo em a thlamuan sual ero om thei thung kan rin nalam thu zoka inti chaka lo om lo thleng ma se kan nun na chu pathian kuta omani ti hria a lo rin lok ero a tha ani he thil zau ni lo lir ngeng mai ni lovin hri lo om tak tak te po alo la thlengang khovel cheng kan ni miaw wangin nu khovela chuan thil dang lam lir ngeng te po ni se tuilian te po ni se hri lo om tak tak te po ni se alo la thleng zel don chu khovel ina akentel ani miaw wangin lo chi ai ngal ngot zel chi ani lo abikin Christian te hi chi ai ma chi kan ni a thil engemaw lo thleng thut thina hian kan mang angin kan chi ai ngal em thina ni Christian in titan chuanin hetiang thil hi a thalo amoi lo ani lo zonga in soi theite ching lowila adon sandan ro kan thiam atul hle thung chumi tan chuan rin a kan chak te po apoimo hle don ni in alangani